Chibai ule, Awle, H Ramdinpuii kum 15, H Lalawmpuia fanu hi hei nithum August 2026 zan dar riat leh chanve velah khan a bo a, Mualthuam North an ni a, tichuanin Hei a bo atang hianin tun thlengin an la hmu lo a ni. August ni thum nimin thawh tan ni zan dar riat leh chanve vel kha a ni a. Tichuan vawiin hi August ni li thawh leh ni a ni tawh a. Ni khat vel chu tiang hianin a bo tawh a ni. Tichuanin a lo hmuh leh chin hria kan awm a nih chuanin tiin hei number te an rawn dah chhuak a. Ke malsawm zela number rawn dah chhuah hianin ah va hrilh ta ila ka tih ang kha kan lo hmuh anih chuan t-shirt var te a ha a kekawr bul dum lam deuh kha tih ang kha a ha an ti a a engpawh ni sela ih a hmel te pawh tiang hianin hei kan han hmu a kan lo hmu a kan lo hria te anih chuanin helai mualthuam branch yma tena number an rawn dah chhuah 9862764318 ah hianin chanchin va hrilh vat tur khan kan inngen tak meuh meuh a ni. Hei midang pawn dah chhuak an awm nual tawh a amaherawh chu hetiang hian an mang ang dawn em mai a an chhungte leh khawtlang mipui te yma te pawh khang te nih vang khan hetiang hianin thahnem ngaih thil thu ah kan han chhawp chhuak ve a ni a, H Ramdinpui kum 15 hi pawl sawm zirlai a ni a, tichuan hetianga a bo hma lawk hianin a nau nen a dawrah te pawh hei ih garbati kan tih ang deuh khatiang ang vaimut inti mai ang aw khang ang kha lei turin an va kal a, tichuan chumi an han haw leh chu chutah chuan ka kal leh lawk dawn. Ti khan in hi chhuahsan leh ta. Chu chu Daria leh chanve bawr kha a ni ta a ni. Heta chhuak hi a chin hriat a ni ta lo va, a rawn haw leh ta reng reng lo mai a. An chhungte chuan in tiang khan thiante in te leh an chhung leh khat in te a kalna awm te tiang khan an han zawng kual a, an han zawt a. Amaherawh chu tuman a chin hrian awm lo va. Tin, an sawi dan hianin Dawr nghaktu te leh a hma lawka an thil va leina te pawh hian an hmu zui tawh lem lo ni awm tak a ni. Hetianga a chhuak hi khawlaiah amah lo hmu emaw khatiang kha tumah an awm lo te hi a mak khawp mai. Engvangin nge hetiang hian thawk leh khatah a bo tak thut mai tih te zawhna a tam em em mai a, an chhungte an hrilhaiin an mang ang hle mai a. Ah mi hetiang te nih vang hian he chanchin lo hria piang te hianin a H ram dinpui chhung te hi han tawngtai pui ta ila amah ngei pawh an hmuh leh thuai theihna tur khan Pathian hnenah te pawh kan awm hmun theuh atangin theihtawp lo chhuah pui ta ila tha hlein ka hria a tichuanin hei Mualthuam North Branch yma te hi an hah hle mai a, kuminah hian mitthi an nei nasa em em mai a, englaiah chuan thingtlang lam te a la nih vang hianin a bik takin NGO te an rim malh malh thin khawp mai a, chumi ah chuan yma te hi a bik takin sawi loh theih a ni lo va, khawtlang hruaitute hmalakna te chhiat an tawh chungchangah te an fakawm thin em em mai a. Chutiang ang chuan hei hmahni lukah pawh khan ah mausen daia accident te zanah te tiang khanin hah takin motor la chhuakin leh hliam te buaipuiin tiang khanin theihtawp an lo chhuah tawh a, uaime te an hah em em a ni. Chutiang chuan hei boruak an han kal leh hlek a. Boruak muanawm pawn nei hman lo tih theih a ni. Rei lo te ah hetiang hianin mi bo an han nei leh ta a ni a. Uaime te ah an rilru a hah duh viau ang a ka tia khawtlang hruaitu te. Amaherawh chutiang hianin rilru fim takin patling takin ah tlawmngaihna Zonun Zemawi an la lantir a hma an pan zel a ni hmalam. Chutiang chuanin hei hah pawh sawi lovin ngaihtuahna tam tak an seng a, a zan a zanin maw ah chhun engah mahni hna te kalsanin tiang khan ah theihtawp an chhuah a. Tuna H Ramdinpui bo chungchangah pawh hian yma ten an hriat ve leh tiang khan Information mic atang ten an han inhriat tir a, chutiang chuan vawiin lam Nili thawh leh ni ah te khanin dai vel te leh khatiang ang ah mi inhnuai kawm kar te a remchang ang ang an han dap kual a. Naktuk zingah hianin Mualthawm North Branch yma Executive Committee member ten zingkar atangin tiang khan insem darin an zawng leh dawn a, chawikham atang hi chuanin a khaw nawtin niang chu ah zawn beihpui hi an thlak dawn a ni. Hei Mizo danah chuan ni sarih chhung inzawn tih kha a ni thin a, hemi ah hian a ni khatna chu nia thil thleng hrang hrang kha awm thei a ni a, tunah hian Prissy Cross ana a saw lampang a kawmna report tawi te kha han ngaithla lawk ila ta tang hianin a chiang thei tura ka ngai a, tawi te chauh kan rawn la chhuak anga pawimawh lai chin. Chuta tang chuan an hmalakna te leh engtianga bo nge tih zawhna tam tak te pawh kha chhana te pawh kan hmu ruak ruak theiin ka ring a, amaherawh chu anmahni khawtlang hrim hrim pawh hi tunah hi chuan an la bang bo viau mai a, engtin nge naktukah beihpui an thlak anga report thar umm news duhawm tak te an hmu dawn em thil chhe ber hi dawn loh theih a ni lo fo thin ah ngaihdan tam tak leh thil ni thei a tam hle mai engpawh ni sela saw lampang ina report tawi te an rawn pek a hi an ngaithla lawk teh ang. Nia chu chu an inah te khanin kan va phei a chawikham hnu deuh khanin Marawh chuan nu leh pa te kan zawh khanin a chhuahna lampangah hi a chhuahna kawngah hian hmuh awm pawh hi an lo awm miah lo a nih hmel an sawi danin maw? Aw aw, khawchhung kha a fang vak lo nge nia tiraw? Nia, an sawi danah kha chuanin khami Zan tan tirh deuh dar riat leh chanve hma dar sarih bawr vel, sarih leh chanve vel a ni maithei. Kha khanin an unau nu nen te pawh dawrah eng nge ni thosi muh kan tih ang chi khang te pawh kha an va lei dun a ni awm e. Tichuan an nuah khanin tikhan chin hriat loh khan a awm chhunzawm ta mai ni awm tak a ni. A nih chu Amah hi lehkha zirlai ni em? Umm, amah hi class ten zirlai ni hei kan fanu te nen pawh hian inkawm ngei khawp mai a, a pen te pawh hi a rawn peng ve zeuh zeuh a maw? Government High School Mualthuam North ah hian class ten zirlai a ni. Aaa, khai va khawngaihthlak ve va lainat tam ve le aw. Nia, an lainat tam khawp mai. Chu chu i nizana bo nei chu nizana chhungte khan an buaipui anga tiraw? Aw. Tukin zingah dar engzat vel ang e UMA an pun? Tukin zingah hianin chaw ei kham tan tirh lampang deuhah khan UMA taka hi chu information ah pawh hian tunah pawh hian puan chu an la puang chuang lo a maw? Amaherawh chu thenrual tha te leh a hria hria te kha kan han kal khawm a. Tichuanin aah khawtlang group lamah te pawh khan an han post a maw? Tichuanin hei a zirlai pui te, a naupang ho te pawh a khawt lai leh khaw chhung vel te tikhan thut kualin a kan phek buai ni deuh ber e rian a. A nih chu a buaithlak dawn vei khawtlang pawh chu aw. Tin, kan lo hriat danin khawtlang kha dam lohna a tam hle ti bawkin ka hria. Nia, dam dam lo hi an tam khawp mai hei. In tin maiah hianin chhungkua kua dam lo ten awm a maw? Tunlai chu kan buai khawp mai, kan khawtlang. Dam lohna tam a kar a khatianga harsatna a in an tawk leh kha a mang an thlak dawn em mai. Chuanin hei kei pawh kha ka hmuh danah group a hmuh kha ka nia. Status ah te khan ka rawn hmu a, chuvang a rawn phone che chu ka ni ta maw? Engtin nge vawiin khanin hi lo a feh pawh tam tak an awm tawh ang a? Aw. In awm khan in zawng ta tawp tihna a ni maw? Aw, in a awm remchang a hria hria te kha an in lamah te kan han kal khawm a, kan khawtlang hruaitute leh Branch yma lama kan hruaituten ruahmanna fel tak an han nei a, a then hmun hrang hrangah te khan Insem darin khan kal kual vel a nia hei dai vel hrut in maw? Um um. A nih chu. Chutiang chu kan dinhmun a ni e rian a. Aw amah kha hei a mizia hrim hrim hi mi zawi awi nge mi ti lampang khatiang ang chi kha eng eng mizia nge? Nia a mizia hi nia keimah tak pawh hianin a hrechiang ve khat. Ni hian ka inhria a mizia hi hei pa ve deuh a pa ve deuh em aw tiang tir tur chi deuh hi a ni ve maw? Hei kan fanu te nen hian an lo inkawm thin avang hianin ti deuh theng thung ang chi deuh khatiang mizia deuh kha a nin ka hria keimah a hriat dan chuan maw? Aw aw engtizia nge niang aw? Nia a buaithlak khawp mai hei. Damlohna chu nei lem lo tiraw? Nei lem lo e aw, an mahni chhungkua hrim hrima chu an dam tha. Aw aw, ka tiang leh nghal si kha chu eng emaw tak kha a chungah thleng te pawh a ni thei a. Aw. Khaw thenawm vel te kha inhriat tir tawh em? Yma lama kan hotute hian information chu an pe chuan ka ring deuh a maw? Haulawng tih te, hetah Sekhum ram lai tui tih vel te pawh hi tiang khan an pek chhuah chu kan ring deuh ngawt a, anmahni tak hi ka zawt lem lo a maw? Ni e, tun ang laiah nangni phei chu kawngpui tlang deuh in nia. Nia. Mi a mi tha lo ti mai ang heng te hian tam tawh a. Bum chhuah te pawh kha lo tawk ve thei tlat mai ang aw. Ni e. Khanin khaw thenawm han hriat tir kha chu tha khawp mai. Nia, chu chu kan sawi belh lawk ang a. Keipawh keima mimal ngaihdanah chuanin class ten zirlai te an lo ni ve tawh a, bialpa te hi a nei anga chutiang te chu a thleng a ni ngem tih te kha kan ngaihtuah kan an thenawm hnai te kan zawt a, amaherawh chu An thiante leh a school kalpui te pawh hi ngaihzawng lampang hi chu a nei lem lo te chu an tia maw? Tiang lampangah hi chuanin a nge ni a fihlim riau a, an tia hei an thiante naupang tleirawl deuh te hi chu an thiante hi chu an inhriatpui ve deuh thin a maw? Inhriatpui e. Aw khatia ang chi kha chu a nih chu kan ring lo deuh ringawt a keimah hi chuan. Aw kha kha nia, nia ngaihdan kha tam tak a awm thei a ni. Thil tha ber aiin thil chhe ber kha dawn a awl duh em em mai a tiangah hian. Amaherawh chu tuna kan han ngaihthlak tak ang khanin pawl sawm zirlai kum 15 te an lo ni tawh a. Hei tunlai angah hi chuanin ah kan tleirawl te Engtinge kan han sawi ang? Khawvel changkanna hian a keng tel tawh a, ih hengah hian ngaihzawng chungchangah te pawh ni thei ang chu ih kan a nachang kan hre hma hlawm em em tawh a, khatiang ang rual te kha an nih avangin a tlang hrangah te ah enge an lo hmel lo duh te leh khatiang ang kawppui te pawh lo nei ru sela chungten an hriatpui vek si loh te pawh han in ah hruai mai te pawh kha thil awm ve thei tho kha a ni a ih amaherawh chu ngaihdan mai a ni a tin ngaihdan hrang hrang awm thei a ni a mahse hei police te pawhin investigation ten han kalpui turah kan ngai a khatiang hma thil lo sawi chiam chiam kha thil tih tih chi ber pawh a ni lo va amaherawh chu anmahni veng ten khatiang ngaihdan an han nei te pawh ah a awm em em a ni. Ih thil chhe ber tunlaiah chuan hei suicide te tam tawh em em khang ang te thleng pawh khan dawn loh tur tur dawn kha awl dawn a an rilru hah dan tur hi an lainat awm tak zet a amaherawh chu Pathianin a veng him anga a chanchin lawmawm lo chu kan hre lo turah eh beisei ta ila hei Burma ral tlan te leh vai te kan inchiah piah tawh em em mai a heng angah hian eh kan khaw chhungah khualzin maw tiang khanin kan hmu nuk zel tawh mai a ni. Khang angah khan ram danga crime tam tak thlenna ang chi te pawh hi thil thleng ve thei tho a ni bawk a. Marawh chu kan sawi tak ang khanin tiang hian yma leh khawtlang ten naktuk a nilai ni atang hianin beihpuiin han thlak chho leng a, chanchin lawmawm tak khatiang ang dawn tam tak kan lo neih ve te leh a chhe ber a mihring tena kan ngaihtuah fo thin ang te kha thleng lovin him dam takin a chhungte hnenah an hruai kir leh thei ngei ang tih hi ka rin leh ka beisei a ni a, chutiang tur pawh chuan kan intawngtai pui mawlh mawlh te pawh kha a tul hle in ka hria a, lainat awm tak zet a hmel han en hianin hei la naupang bawk si a, chuvang chuan a chin hriat theihin awm thuai se tih hi kan duhsak pui em em a ni, an chhungte an laina te. Theihtawp chu a tawngtai pui mawlh mawlh tur khanin lo ngaithlatu zawng zawng te pawh kan inngen kan insawm tak meuh meuh a ni e. Tichuan a chiang zawkin hei eng nge ni Pu Eddie-a hianin saw lampang a biakna han ngaithla leh zuai ta ila, tawite chauh a pawimawh ka tih chin lai te kha kan ngaihtuahna tikal thui tu ah te pawh a niang chu. Tin, he thil thleng chungchangah hian kan hriat ve atana pawilo ni te pawhin ka hria. Khang te kha han ngaithla leh zuai la chuan kan duh tawk dawn nia. Vanduai tlak tak maiin hei inkhawh nula August ni thum zanah a lo bo a ni tih te kan lo hria maw? Pawi kan ti hle mai a, a bo dan kim chang te han hriat kha kan han duh ve deuh a. Chung te chu tunge hming kum engzat nge a nih tih atang te pawh khanin tu fate nge tih te kha min han hrilh hmasa dawn a mi? Nia, umm tuna kan mi bo mi bo kan ti mai nen chu kan rawn lai mek a hi. Hei ram dinpui kum 15 class 10 zirlai ania maw? Chuan a pa hi Lalawmpuia ania, a nu hi nui tih bak hian Hei hi a hming hi kan koh dan deuh ni vang a hming pum ka lo chiang chiah bik lo a. Chung vel te chu a ni deuh e. Unau engzah an ni? Unau hi pali an nia. A naupang lam nge upa lam? A upa ber a nia. Hmeichhia hi pathum an zawn a, te ber hi mipa an nei ve a. Chu an unau awm dan deuh chu a ni. Mualthuam North High School a kal lai tihna a ni maw Paul Sam zir lai? Aw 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 ni e. Engti han bo tlat nge engtik nge a bo hun te pawh kha in hre thei em? Nia, hriatthiam hi a har ta khawp mai a, tukin hi a pa kan inzawh pawh khan ah chhungkaw lamah te eng nge inhauhna leh engemaw te in nei em kan tih pawh khan engmah kan nei lo a ti bawk si a. Nizanah khan a thiante nen hian Bengthlang lamah chuan dawr an zu kal phawt a, amaherawh chu a thiannu pa hian a phur chauh a, kawnah hian an inthen ve leh mai a, tin a thiannu kha tuition kal tur te a nih vang khan ani pawh in lamah chuan a haw ve mai a. A ni nena awm hi an ni a, a ni hian agarbati lei tur hian a ti a, chu chu kan thenawmpa, a unaupa, a ni unaupa, Pu Kapa fapa Tangte nen hian Vengthlang lamah chuan agarbati lei chuan an zu kal tho a. Chuan agarbati chu mi bulah chuan a va dah a, a chhit te pawh a chhit chak a. Chuan kan chhuak leh lawk a tia, a ni hi thenawm lawk a, i TV en a awm ve mai si hi ni vang hian khatia a chhuak kha a lo haw zui ta lo a ni an ti, Dariat leh Chan ve bawr vel an ti maw an mahni hi chuan an ni pawn lo haw leh mai tura an ngaih kha a nia, Mara chu rawn haw tak mai si lo ah chuan keini te phei chuan zingah pawh zing cheikham lamah kan hre deuh chauh leh nghal a. Ni chu. Chu ni a, chumi chu a bo dan deuh tawp a chu ni maiin ka hria thin a, engmaw an sawi danah chuan. Nu leh pa chhung leh khat leh khawt lang tan pawn a buai thlak dawn hle mai, enge khalai a tunlaiah nula ti tuai rual kha chu ni ve ta der mai a, khalaiah khan ngaihzawng han nei a han inruk mai ang chi te khating chu thil thleng thei te a ni ve thei ngem? Nia, In han chhui em kha lampang te kha? Nia, kan han chhui ve rek ruak a, khaw thenkhatah te pawh hian a lo inhmelhriat ve deuh a, khating chi deuh te pawh kha an lo nei ve deuh a, amaherawhchu kan han chhui kan han chhui pawh khan khatiang lampang han inngaihzawnna ang chi leh eng emaw ang chi zawng kha a lo ni lutuk lo a, khang te pawh kha chhui thiam hmasakah kan han nei a. Tin hei a school kalpui te pawh hi kan han zawt a, hreh lo lutuk ngaihzawng nei chi ni hmel em a ni an ti mai a. Hei kan zengah te pawh a an inti pa ve deuh he khum chi a deuh kher kual ti mai teh ang an tawng deuh phawng phawng ang chi hi a ni ve a chung te mai mahse engemaw te ngaihzawng nei a han inzut bo leh engemaw ang chi kha chu kan ring lutuk lo a chumi rual chuan a chhui lo thei lo a. Kan chhui ve tho a, kha lam kha chu kan inchhui tawp deuh ber a chu ni. Hei kham lamah khan VC te nen khan. kan han thu khawm a. Eng pawh chu ni se tiin hnathawh chhuah hun tawh lam te a nih avang khan ina awm ang ang te ko khawmin UMA te khan Khawtlang group ah te information kha kan han pe a, kan han vawm chhuak a. Chuan kan veng dai ang chi te hla tak kha thui tak kha han kal chi kha a nih chiah rih lem lo vangin a theih chin chin dai hnai ang chi chu kan han dai dar khat viau a, hmun hrang hrangah kan insen dar a. Chuan khami kan han hmu tak lo ah chuan tiin kan haw khawm chhuak leh ta a. Chuan chutah chuan Roshan te kan han zel leh a, a enga pawh chu ni se mahni in leh lo a vel te, mahni in hnuai pawh ni se a kim thei ang berin Dak leh phawt ang kan tia section thumah kan awm a, mahni section theuhah tikhan kan inthen darh leh a, mahni section huam chhunga kha a bul atangin kan han dak tha leh a, in hnuai te nen a thei ang chin chin in chu kan han indak chhuak leh dat va, tlai lamah khan khua te an lo nuam lo chho a, khua te khan lo thim chho deuh mai bawk nen khan. Kan han duh tawk a chuan zan lamah hian DC te nen kan kal zel dan tur te pawh kha kan han rel ho ve leh nawk nawk a, chutiang chuan hun chu kan tawp rih ve deuh chu a ni. Awle, tikhanin tul pawimawh chin anga chu a hriat theih ta ruak mai a, tichuan amah hi kan lo hmu a, he kan veng chhungah te maw ka ti anga chin hria te kan lo awm a nih chuan Mualthuam lampang hi an hriat tir ta vat ila a tha nge an hmalakna te tluang taka kal chhun zawm a an mi bo zawn hi hmu thuai turin duhsakna kan hlan tak meuh meuh a ni e.